dar som pathil echan ve ania hei cheri tirai turin kan latlan mek zela samlu khai lampang kan pan meka cha tuna hian hui fang kan lut don ni chhumi lo bo le ngoi ta a zengai chuin mo awa han vote tak em khu lai tang to zo khan ho lampang phei kan ngai tuam don ani hi hei hui fang chu khonuam tak mai hi ni ti hian a view te hi man nuam tak mi ten chol na nan manga chol lo hi chu a kim lo thian ni ma ro chu ke ni chu kan chol thei don lo ang kan thian te hin lo ding em hin lo ding lo mai kan chol thei hoi avan vote về in Zoila in to mo khuta rice cake te kan lo ya hey hi kan president pu Joseph la lom pu ya ni ya chon introduction pok an la pe man lo hei remla la ani ya chida kan soi zoi to thoin chon hei ming sang a lo hoi ro le ming sang a hi kan thian pa ani hi kan nga ka a phone a chia an siam tir le zoi kha ni ya chuan he lama hian hei hi Sar Aldrina kan finance secretary ani hi chuan he ta ka ti phei ze lang chuan he lai hian kan assistant secretary ma chuan a right leader ania chuan vo big kan thre to a chuan so lai chon ro da thang lo ha oma hei local te boss ron lang vele lok te hui fang a hian ka camera ila lang o re ti khan o hei hero da thang lo ania YouTube channel nei bang ani right train chuan bike hi sang kan nei o kan en call chinangi o ke hian long run pon om ve for me hei president bike ani a hei hi FC25 club kan ni kha ke ni kha chuan pakhat